MS 2007 na mail march mandan step by step ka kung ay min law share please mangaya mail march mandan shedu chuanin a man na chi te enga tangen man thin ti te po I riat sa tho churin oma tlang puin mail march chu aul samjongin thil thu mun mi pakhat ai tam ne na sem chua tur ang chi ate kan man thin na tlang puya kha chu ni ta somna chi sang sang ang chi tele committee ko na kan ti ang chi te po an ni thei veka nga kha tiang khan thil thu mun mi pakhat ai tam ne na kan pek chua tur ang chi hawa khan kan mang thin ta khami tuna po hian hei in nei somna ang reng deuh tiang khan kan han ti chin ta hemi hi mi pakhat ai tam mi tam tak te pawh ni theia a man na tak tak a chuan tiang khan somna mi tam tak ne na sem chua tur te pawh ni thei maro chu tuna chuanin pahnih thum vel bak kha chu enter chung te kha rei theia chu wangin pahnih thum vel emaw ne na sem tur angin emaw kan han ti chin anga ti chuan khami a somna tur pakhat hemi kan duan sa hi mi pahnih pathum vel ne na sem tur angin han ti chin don ani mail march mangin chuan MS Office 2007 version a word kan han hong ta ati khan a somna tur kan han siam zo vek nuwa he ta a chunga mailings tia hian kan lut anga chuan a hnuaiah hian start mail march ti lo oma ta chuan kan click a he ta a hnuai bera step by step mail march wizard tia chuan click le anga chuan he ta a right pane a khanin a hnuaiah step 1 of 6 atia ta khanin kan next a chuan ta hian next alo om le a ta hian kan next le anga chuan kan next le hmain khami kan som tur ho li saka list har type chok tur kan ni awain heta hian type a new list kan tianga chumi zo a create emo heta next write your letter ti khoimo zong zo ka po lu tila hil thu mun reng ani ti chuan new address list ti dialog box ti hian ron pop up ta heta hianin khang kan som tur ho ming le address vel kan va type lu na tur khani amaro chu so kan mamo lo tur tam taka oma phone number ti te zip code hatiang hawa kha tiang kan man na tur zirin mamo hun te po om theya amaro chu tu na kan som na hi chuanin khatiang kha kan da wak ngai lo mi zo ina in nei som na kan tiang chi a chuan an ming le an address vel tarlan na tur kan da kha chuna tok me a chu wangin heta kan du lo ho zong hi heta customize columns dia hian kan lu tanga ta tang hian noi lama tangin kan delete zelanga kan mamo lo tur ho kha state te po kan mamo lowa city te address line through te line 1 ti te po so idu chuan rename mi tianga te khan address chin chau da bangin line 1 chin kha ti khani pai dei theya company name kan mamo ran lowa last name first name ti ang chi te po kha name topin ti khan kan rename theya chuan title te po ngai ran lo kan ti chuan ti khan kan pai the ti khan name address kan da chuan kan okay a ta sonin isom tur ho ming li saka ti khan an address ne ni type thachar char don ti na ni tiang khan pathum vele mo kan ti chilanga heta enter khan tap zel khan ti khan an hnuaiah new entry khami an
type lu zel na tura kharon om bel zel mai ta ni chuan I list nei zong I som tur ho zong I va enter lu vek nu ati khani okay anga chuan khami I list akha I save chuan a mun tur ti khanin allocation tur I da na mun tur I va thlang anga chuan a file name I du I type anga ti chuanin I save anga ta khanin kan list nei ho kha du le lo te mo tiang khani du in nei ani chuan mi va an check le mai tur khani ti chuan I du vek ero chuan ti khan okay khani mai ta ti chuan in khang kan list kan type lu an ming le address kha a om na tur hmuna ti khan cursor hi I da to anga ti son tuna kan huang hian helai zone vela ron om tur kan du chuan ti khan kan cursor kan da nuwa heta mailings chunga tho kan insert merge field ti lo oma ta son name insert a anuaya ti khan a in zone turin I da phei le anga address insert le anga chuan a font ta te khatiang khan le atlar in kar zau zong te I du ang to kin I set anga I set zo nuwa line ang chi te om tu rai du chuan heta insert ta save sa tangin ti khan name nuaya save met chungin mo ti khan line ni da anga address nuaya nen chuan khamia kha I du ang thlapa I da nuwa mailings chunga tho kan heta hian finish and merge ti lo oma ta choni click anga chuan a chung bera edit individual documents ti a hian chuan merge record hei chu hriat thiam lo tur om lo a all current record ti te from ti te ang ho kha I du ang I thlang theia vai kan du kha chuanin kan enter lu ho kha kan okay theia tiang khanin chuan all in okay top chinang pathum so an ni boka ti khan mani ta tur theu atiang khanin copy thum kanwa list kanwa enter lu ho zat dai chi atur kha an mani ta tur theu ati khan an ming le address in fill up sa vekin ti khan aron chuak mai ta he hi ti khan print chu zung thei mai an ni to ta ti na ni khatiang khan mail march mang khanin somna chi hrang emo tiang khan kauna ang chi te khatiang mi pakhat ai tam hne na thil thu hun kan pek chua tur kan sem chua tur ang chi a khan mail march kha kan mang thei ti na ni